Kiang min ngai thatu te chibai ule tunchuma chuan Arabian Nights episode somli pangana kan ngai tha ang Arabian Nights leading to PL liandinga amasa in min ngai thatu te ka video min lo like sak tur le min la subscribe lo de chuan min lo subscribe sak turin kan ngen masale che u ni episode masa a khan Baghdad in Shang le Kairin Alia chanchin kan ngai tha a tunchuma chuan Sinba ta chanchin kan ngai thave thungang man lain rin omna ho tu pa Harun al Rashid al lain Baghdad khopuya thuamphur Sinba ta hi a oma nikhat chu kholum ni tak mai hian thil rit tak mai phura a chawin a thlante chu afar zoi zoya a thil phur le kholum chuan a ngai sare thei hle maya chuti lai chuan sumdong pakhat in hi akal pela chu in twal zol te chu an phiat fai tha in tuite an the a boruak te chu anuam bik hle maya kongkhar bula chuan thuthleng sei lai thatak mai a hmuwa chu thuthleng sei a chuan a thil phur chu a ngata a chol ha dam ta a chutia achol ha dam lai chuan le lama tangin thlifi malotle a adai song songa arima tui em boka thuam phur chu thuthleng sei tlanga chona chuwa in chunga tanga tingtang le rimoi chidang ri lo chuak chu asia a hlachang cham ri ngai nom tak tak te a sheboka sawate la chu oki sang sangin an chiar neu neu mai boka chongzong te dai kat te chol hring te doi thiama arte le savadang dang chumoi takin an shama thuam phur chuan ngai nom ti takin angai tha a hlim hle maya dai kong khar kianga chuan avakala a chunga chuan pangpar huan zau deuh mai hi a hmuwa chunglai vera chuan chhia hlo chi sang sang an vei nuk nuka lal in ni mai hian a moya a hnara la chuan sarim tui tak tak mai aron luta zutui rim te nen chunglai vel chu akhat chum chuma chuta van lama hoya siam tu le petu ropuin lengang che thiang limber sualna zongzong ngai damin in chirte lam hoyang che iro relna chu tu ma soisel phak rual anilawa ilal zia po tu ma phat rual anilo nang zong engkim ti thei in si a nang chuan re thei tur chu iti re theya hausa tur chu iti hausa a idu chu I choi sangin idu chu I hnuk niama nang chau hi pathian chu ini ilal ramin kin ni anei lova ilal zia chuan chin lem anei lova iro rel na chu a fel vekani nang chuan I chhia hlo te zinga idu apiang du sakna ini vura he in nei tu po hi nun khonom na le hlimna chi sang sang ini vura rim tui le ei tur tui hnai le in tur thaber ber ipea ithil siam te zinga hian idu dan danin rowi rela then khat chu ha turin iruata then khat chu van nei na chip chhuana nuam sataka om turin iruata then khat keni angte chu re theina le hre omna ma chon turin min ruat ani hi atia hlachang te achama chumi zo a athil phurte anin hlan le a kalmai tumlai chuan daikong khar kianga ke a kalna tura siama tang chuan mi pakhat mel thatak mai le pian nal tak mai thuam tui hnai tak in bel hi alo kala akuta run kain kapuina kochi a vabete aronti a thuam phur chuan han hnial mai atuma ma se aron ko tu chhia hlo chuan rem ti haulova athil phur de chu bathlara ngatin kongkhar veng tu an ven tira in chunga chon an luta a in chu innal tak za om taka cheyani a thutna pindana chuan mi za om le minei nung tak tak an lo oma ando kana ti chuan pangpar moi tak tak le nimrim tui tak tak a interval chi chiaya thei che sang sang le mom som du om tak tak an chopa zutui berber an loin chhop boka rimoi man ro sang sang an kolin chhia hlo nula mel tha tak tak an zai boka an thut dan chu alal dan indotin an thu a mun chung nung bera chuan mi za tak mai a thu a chupa khabe mul chu atuak phau to boka a mel han en ring chuan a hoi her angieng ngal maya thunei mel hi apurau mayani thuam phur sin ba ta chuan athil mu chu maka ti khopa aril ru in hei zong van ram tla fual khoimolai emo ani lo po in tulal in emo ani nge yang atia
avalu ve ta ka chuan chutalo omte chu in ngai thlom takin chibaya buka du sakna a hlana in nei tu pa chuan zaidam takin alo loma thu hnai deuh turin ati boka ama a chuan ei tur tui hnai chitin reng an chopa thuam phur chuan chung thil te chu a ein a ina adu tokanga hnu chuan avat lai thlak te reng em atia akuta sila lom thu a soimol mula in nei tu pa chuan kan lo lom che a vo in zong iwan nei ni ani ange tunge I hming nia eng hna nge I tho ti ina zota ani chuan kalalpa kaming chu thuam phur sin ba ta ania adu apiang in thuam phur turin min roi thin atia in nei tu pa chuan nui chungin e khai I hming le kaming chu a in angani chu ke hi tuipuya zin mi sin ba ta kani ve thunga nichina dai kong kharbula I hla chang cham kha han cham le te atia thuam phur chuan min ngai damla thorim sia engma nei box si lo chuan hoi hom taka omte hi a har emani atia in nei tu pa chuan zakma ta che ka unau pa ini to alom ma sei hla chang chu han cham le te I chamri khanga inom ka tiria wani atia thuampur chuan a cham non le ta nge nge a sumdong chuan ngai thlak nuam ati hle maya thuamphur hne na chuan ka chanchin hi maktak mai ania hetianga thei tura ka beina le ka chanchin zong zong hi longai thate ang che hetiang din muna ding tur hian hlau tam tak ka ton tlanga nasa takin ka thoka she omna chi sang hi torlowa hlei po ka nei hlei nem tuipuya hian tum sari ka zin chuaka ka zina piangin thil maktak ngai tu thiam phak lo thil enge mo ka tong zia le ngala van nei thil thuwa kadam khu chuak ram chau zel zong ani mani omdan tur ro sa hi zong tlan san thei po ani lo khaile ka chanchin chu kan soyange kapa hi sumdong ania kan omna lama chuan miza omte zinga pakhat ania poisa anga hleya in le lo po abeng bel tha hle a naupangte kani lain poisa tam takle ramte inte min thi sana kalo puitlin chuan ka ro chan chu ka chena atui ber ein in sumna nei lovin zu ka ina thuam no tha ber ka in bela hau tak takin ka khosa a ka chen le rwal de nen hlim takin kan oma chutiang chuan ka kum khwa don emokatia chutiari tak ka khosak nu chuan kan har chhuwa ka sum le pai zong zong ka lo tlan ral to a ka din mun la chu alo der thong ema ka nei zong zong thin kha ka lo nei ta lo vek maya ka in ngai to afima karel ru abuai tak nu chuan kan lalpa solomona fa pathu soi ka pa min shil ka she chhuwa ka thil pathum aya thil tha pathum a oma pian ni ai chuan thi ni a thazoka sakei bak nei ruang ai chuan uidam lai ngei a thazok tla chama ai chuan thlana a thazok ti thu hi ti chuan karam nei ang le ka bungrola ang te chu ka thuam no chenin dirham sang thumin ka shala ramdanga zin ka tumta a sumdon na bungrua ka leya zinna turatan chuan ka inpuwa cha a sumdong dangtenen basora pantur longa kan chuanga kan vathlen chuan kan kal le a ni tam tak le zan tam tak kan thang zuya thliar ka sang kan kalpela tuipui pakhata changin tuipui danga kan luta vaukam pakhata changin vaukam danga kan perkaya kan lein kan shala longcholna apianga kanin dorzela atopa chuan vanram ni om hiala nuam thliar kar kan lo thlengta a chu thliar kara chuan long ho tu pa chuan thir chak ai a thlaka vaukama chuan kaina turin thing phelte ado a longa chuang te chuan mei kan chema thil chi sang kan buai puya a thenin chu an chhuma a thenin thuam no an suwa a then chu thliar kara chuan an leng vela longa thok te chuan an ein an ina an in fiam vela chutia leng ko thong zinga chuan keipo katel ve a kan len wa mai lai chuan long ho tu pa chuan a rol top hian longa chuang te kha longlam panin damin du chuan tlan man moro u in thuam no le bungrua engma chu su he thliar kar tak ne lovin sangalian pui tuifin riat laya ding mai ania adin rei to awangin achunga chiao vutte a omin thingte atova thliar kar ang tamai ani ma se mei in han chem khan asa atia acheta a reilo te
tuipuya hian apilanga in thivek don ani in bungrua tlan sanin himna zong mai ro u atia chuti lai tak chuan sharaza ti chuan khofing chat a hmua a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka sha dan chuan longho tu pa in chutia in bungrua tlan san ula himna zong ro u ati chuan a shephak zong chuan an bungrua an tlan sana thuam hno te bel te tlan san chuan longlama an tlana then khat chuan long an thleng mana then khat chuan keitiamin kan thleng ve man lova chu thliar kar chu acheduta tuipui thu ka chuan achunga thil omzong zung nen apil ta dai maya keipo chu midang te rwal chuan lui thu ka chuan kapil ve tarai raya ma se engkim ti the chuan min hwal hima kama a chuan thingtum hi aronda hlau maya ke chuan dam thlalhelin chu thing chu kaman vata ka ke chu longkar fung anga mangin ka in thaya tuifon chuan fiam thu min tho khum ni om fashanin dingle veya min vorlang sik mai boka chuti lai chuan long ho tu pa chu longa chuang kai man ho te nen chuan long chuan an kal ta daya atla tur le atla to te chu min ngai saklo longkal na lam chu ka thlir renga ka hmu phak lova aliam ta ka chuan ka thingei don ani hi ka ti a khwa alo thima zan khwa in thim tham hnoya chuan tuifon in min vor kwala atuka chuan ka thingluang bo chuan thliar kar pakhat hi min thlena thingzar pakhat kamana thliar kara chuan ka wa kai ta a ka ke te chu amuchur chura arol them thum boka ka ke pha te chu sanga in ake khem nian nuana ma se ka chau ema wangin na po ka shelo thliar kara chuan mithi ang main ka let dera ni kho shelovin ka omta wanga atuka chuan ni in minron em harle ta a ma se ka ke te chu avun na sat ema wangin bokwak chawin ka kal theya chu thliar kara chuan theje sang atamin tui thiang hlim in turte po alo oma thil chu ka eya kalo chakle a ka omrei tak de hnu chuang kanun te po alo harin ka vel theile ta a ngun taka ka in ngai tu anu in chu thliar kar chu kadap vela engthil tenge omti te ka ena thingbuk lima te cholin tiang te ka in siama ni khat chu chu tia ka wa vel na chuan hlataka engthil emoni ramsa emo thil hlau om emoni nge ya ka chia thi ka hmuwa ma se ka wa hnaya kan en chian chuan sakor thadeu mai waw ka ma in thlunga ni ti ka hmuta a ka wa hnai chuan ring tak main a che a lavina khura kalbole mai ka tuma chuti lai chuan lei hnuaya tang hian mi pakhat alo chuaka minron zuya ka hnena chuan tunge ini a engwanga heta local nge ini aron tia ke chuan kapu ke zong mikhwal kan chuan na long chhia ta wanga tuya tla hlum mai tur helaya local mai hi kani ka van neya pathian in thingluang aron tir hlak maya chuta chuan ka chuanga he thliar kara hian engtin tinemo kalo chuang kai ta hlau zo kani ka ti a chu thua sha chuan ka kutala a local ro atia leinoi pindan zau deuh maya hian min hruai lut ta a pindan chuan chunga chuan min thut tira eitur min ron laka karila trambuka puar takin ka eya kalo har ta sota hadam taka ka omnu chuan ka chanchin min zota ke chuan thil omdan chu abula tanga atop thlengin ka shila ani po in makati hle a ke chuan kapu min ngai damte ka chanchin ka shil che a ka van duaina tonte po ka shil che a tuna chuan tunge ini a engtizia a helai le hnuaya hian omnge ini a engwanga tuipui kama sakor thlung nge ini le katia ani chuan ke hi he thliar kar mon sang sanga mi tam tak anda te zinga pakhat kani a lal mi harjana sakor enkol tu te zinga mi kani a sakor kan enkol ve kani thlatin thathar tir tuifon live vel hian he muna hian a sakor dangin ala pol ngai hau lo te chu he thliar kara hian hruain tuipui kama hian kan thlunga keini chu tu ma hmu thei lo turin lei hnuaya kan birut tlat thin chuta tuipui sakor pa chuan sakor nurim churon hria in tuya tang chuan alo chhuaka tuma a hmu lo awangin sakor nu chu aron rim ta thina chumi zo chuan tlan bo pui atuma ma se akeya kan thlon tlat awangin a khenga a che ta ruai thina chumi thom hria chuan kan tlan chhuaka kan awa kan hnota tuipuya kan hnot kir le thin
chutianga an no pai te chu poisa tam tak man ani a ang chu hele ya hian hmu tura ngai lo tuna hian tui sakor lo chhuwa a hun don to a lal mi har jena hna chuan ka shwa yang che a keinen chuan in tong lo ila i thir ngotanga tuman i chan chin an shelovang ma se tuna zong ka chan hi mang che a in rama i hole don nia atia angil neya wang le a hoi homa wang chuan mal som na ka dil saka lom thu ka shel boka chutia kan ti ti lai mek chuan tui fin ria ta tangin sakor pa chu alo chhuaka sham roi chungin sakor no chu aron rima chumi hnu chuan hruai bo watuma ma se a thlun na hruia wang chuan a hruai bo theilowa ring takin a hrama a kheng vela chuta zonga enkol tu chuan ngun hna mala a sakor pa chu avasata a thian te a au boka anni po an lokala fei an ron leka sakor pa chuan a hlawa tui fin ria ta chuan a lut le ta a tui phone in a khu bo ta a chumi hnu chuan kan thu a sakor enkol tu dang te po an sakor enkol theu ka in an lo chhuaka min han mu chuan ka chanchin min zota ke chuan ka chanchin chu ka shil le ta a ka chanchin an han hriat chuan min hnaya ei turan buat saya ei turin min soma ke chuan ka eya chumi hnu chuan sakor pakhat chunga min chuan tira lalmi harjana khopui kan thlen ma lo chu kan kal tangat ngata kan va thlen chuan ka chanchin chu an shela lalpa chuan min kova anena ka vakal chuan chibai te kanin buka hlim takin min dong songa ka chanchin soi turin min ti a te chuan ka chunga thil thleng chu ka shil ta veka ani chuan maka ti hleya ka hnena chuan ka fapa mak takin I him hlawani chu damrei tur chi ni lo la chu chutiang har satna kara tang chuani chhuak hau lowang le atia hlim takin min bia a hadam takin min enkola chu chau ni lovin chulai long chol mun enkol tuwa le long lut le chhuak zong zong chin chha tuwa min manga thatakin ka hna chu ka thoka athu pek te ka zoma ani po in min du saka thuam hno thatak tak te min pe a alaka ka tlatlum hle a long nei tu ten alaka tanga du an nei po in a thlen tu bera ka tanga chutiang chon engi mo chen ka oma long chol mun ka pan na ko nga chuan khopui ka kal tlanga sumdong tele zinmi te hena chuan bagdad khopui chanchin ka zot fo thina kan ram lama kirle thei hlau ka in be seya ma se bagdad lam chanchin shiale chumi lam hoya kal tur tu ma ka mulova kami khwalna rama ka chamrei tak ema wangin she om ka ti hleya ma se do thei takin ka tuar tanga ni khatero chu lal mi harjin hena ka omlain india mi rual khat ka muwa chibai te kan han in buk nu chuan ka omnaram min zot ta a chuti lai tak chuan sharaza ti chuan khofing chat a muwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka hriat dan chuan tuipuya zin thin sinba ta chuan a soizom zela ka omnaram chanchin min han zo chuan anram chanchin ka zot ve ta thunga an soidan chuan nam sang an nia an zinga then khat chu shakiria an nia an nam zinga chi thaber tuma tina a ti du da ngai lo an nia a then chu brahman zu in lo chi te an nia anni chuan sangong seite sakorte bong te nein hlim takin an nun an mang thunga an soidan chuan india mi te chu nam som sari le pahnia anin thena ke chuan mak ka ti hle mai lalmi harjina lal rama chuan thliarkar pakhat kasil a oma chuta chuan zan khwa mai hian khuang an vua a dar an tuma an chen om thliarkara om te min shil dan chuan chu thliarkara cheng te chu taimat tak le ro rel na fel tak an ni ti thu min shila chulai tui fin ria ta chuan sangha pakhat tongza ni zeta sei ka mu a sangha man tu te po in chu sangha chu an hlau hle a thingbung te vori in an hnotlan thei tawk ani sangha pakhat ka mu lu chu chimbuk lu ang chia hi ania thildang mak deuh po ka mu tewa soivek donila nin om thama omang chu thliar kara chon ka om taringa nikhat chu longchol muna ka kuta tiang kingin kadinga longlian deuh mai hian sumdong tam tak mai ron phurin longchol mun chu an ron pana alo thlen chuan an ho tu pa chu waw ka ma alo perkaya leilona hando a longbung ro phur chu a hna thok te chuan an hlang thla a ke chuan kalo chin chi a zela bungrua chu an hlang tharei khop maya an ho tu pa hne na chuan longa hian thil dang ala omem ti in ka zota ani chuan kapu sumdong bungro then khat chu ala oma anei tu pa chu kan zin na lama thliarkar pakhata tuya atla a hanti ral sakngut chu dik theya kan shiat lawa wangin
kan enkol saka shal sak mai la remna khopui Baghdad kan thlen huna achung te hna aman chu kan hlanang chu kan ti atia ke chuan sumdong hning chu tunge ni ti in ka zota ani chuan sinba ta ti in min changa chuta zong ama te chu ka hre chuak le a hnena chuan ho tu pa kha sinba ta kha kania sangalian atala in chan him tura min ti khan mi chen khat anin chan him theya chen khat chu an pila apil ta zinga pakhat kha kani ma se engkim ti theya chuan thingluang aron tira chu thingluang chu ama a in suk na na kan man kha ani nge thli in min len zela he thliar kara hian lalmi harjana sakorpu te hna min len luta anni chuan lalpa hna hian min hruai ta a ka chanchin kan shil chuan min khongaya longchol na ho tu a hian min da a thatak le tluang takin hei na ka thoka min du sakhle nge ani heng bung rotel te hi kata ania pathianin min pele ta ani hi katia long ho tu pa chuan mishing te zinga hian chhia le thashiat na thiang le arin na dik a om talawani hi atia ke chuan ithu soi chu engia omzia thil omdan chu ka shil vek to che anilom ni katia ani chuan bungrua anei tu in tuya atlak hlum san a om thu ka soya wangin nei itum mai ani ma se chu zonga theilo anei tu chu ka mit nge in tuya atlalai ka hmuwa mi chuang dang te po inan mu ve bok engtin nge anei tu anga in chal ngam le atita a ke chuan ho tu pa ka thu soi ngai thala ka chanchin chu ngai to te thudi ka ni ti ishema yang mi ver ther te chau lo chu andongai hleinem katia te chuan Baghdad kan chwa sana tanga kan kaldan zong le sanghat thliar kara katlak teu dan te zong chu ka soi le ta veka kan inkara thil thleng then khat po ka soi boka chuta zong sumdong dang te le ama nge po chuan ka thu soi dik zia chu an hmuwa dama ka chuak chu min lom puya itla hlom tange ya kan nga ya ma selal pa chuan nun thar apele che aning mota lom antia ke chuan ka bungrua chu min pe a ka hming te po alo la inzia ka engma bo thlau a om hek lo ke chuan ka honga ka bungro zinga aman to ber chu lalmi harjana hna ka pe a thil om dan chu ka shel ve vek boka ani chuan makati hleya chuta chin chu min ngaina le zwala thil pe ka hlana wang chuan thil dang tam tak min pe ve boka ka bungrua te chu ka shala lep thatak ka hmuwa chulai thliar kara an khosak nena in rem turin bungrua te ka lei ve boka sumdong ho an kal le dona chuan longa chuan ka nei zong nen ka chuang ve a lalpa hna po chuan min du sakna awangin lom thu ka shila kan ramlama ho ka chak ve to zia te ka shil boka lalpa chuan min mang tha a an ram thil tam tak min pe a ka kal santa a te chuan kan kal zela chhun zan zomin kan kala engkim ti theya du sakna in him takin basora khopui kan thlenga ka pian naram ngei ka thleng le ta reilote kan chol hnu in Baghdad khopui remna khopuian lo ti chen chu kan thlenga bungro tam tak le man tam tak nen ka ho a khopui kan thlen chuan ka chen na hmun lam ka pana keima in nge ya lutin ka thian te le ka lai chin ten min lo loma chumi zo chuan mitil re te meite chhia hlo le midum chhia hlo te kaleya kan lo rwal ta hle a in te kaleya ram le huan te kaleya tunma ai khan kalo hausata zoka thian te le ngam tlak te nen chuan hlim takin kan oma zin ha thlak na le hlo omna te chu ka thei hil hiala hlim takin kan ein kan ina ka hausak na chuan chung thil zong chu atlin vek boka chu ka zin masak na ber chan chin chu ania voisari ka zin na lama avoi ni na chan chin chu nak tuk lama ka shil le ang cheu ti ina soya tuipuya zinwak mi sinba da chuan khomwala eizong sinba da chu zanria akil puya rangka chaktang kaza apea anena chuan voina i local chuan min ti hlim khop mai atia thuam phur chuan lom thu asoya athil pek chu la in akal bova athil ngai thlak te le mishing chunga thil thleng thin te angai to a makati hle maya ama ina zanria kina tuk zinga chuan tuipuya zinmi sinba ta in lam chu apan le ta a ani chuan za om takin alo dong sunga akianga athutira midangte an local khom nu chuan sale in tur an chopa an eya an in nu chuan azin na chanchin chu asoi le ta a sinba ta zin voi ni na unaw pa nuam sa tak le hlim takin ka khosa a nimin lama ka soito angkhan kalom hle buka ma seni khat chu he khovel mishing te mu chak na le
khopui te thliar kar te tlo azin chak na ka thin lunga alo lut le a han sum do na poisa han pe pun te po ka chak boka chuti ani awang chuan poisa ka la tewa bungrua ka leya zin turin ka inbuat sai le ta a chuta tuifin riat ka ma ka zukala long thatak mai la tharwar apuan zarte po thatak mai uluk taka enkol le thuam hi ka zuk muwa chuta chuan ka chuanga sumdong dang te nen chu mi ni la la chuan kan chuak ta a kan zin chu kan tluang boka mun dang dang kan tlo a thliar kar sang sanga kan pakai lora kan dina piangin sumdong in min bor lui luya milian le min dor tu te nen kan in dora kan lein kan shal zela atopa chuan thliar kar pakhat moi le nuam tak mai thing tam tak omna thei tam tak min tha tak tak omna kan va thlenga chu thliar kara chuan pangpar rim tui tak tak le sawa sham moi tak tak te an oma loite tuite chu nal takin aluang hera ma se mihring hmel reng hmu tura om haulo chu thliar kar nuam taka chuan sumdong hote long na thokte chu kan chola kepo chu thian dang te nen luite kama kan chola kan vela thingding chuk mai le shuizam bukli le te chuan ha ati dam song songa a boruak nom ema wang chuan kamutalo chuaka kalo mu hilta a kan har le chuan katil lovin long chu alo kal dai to a tuma rengin min lo ngai sak lovin min kalsan dai mai alo ni a chu thliar kar dung le wang chu fangin ka wak vela ma se miliane mo mishinge mo reng hmu turan om lo wangin karil ru chu angui tlok tloka eile intur engma han pai pon lu la ka nei der silo ati ngai na shelovin chuk chu ben thel po hi a himre ngai chuang lo mana khan tu ma omlo na thliar kar atanga min shwai chuak turin mi pakhat ka tunga ma se tu na zong engma be sei tur om talo ka ti a ka be dong chu ka chapa ka ruma mani in luma nuam sataka khosa thei tho si lunga ka chuang ta kher le kalozin chuak ve ta kher chu ka inchir ema mani in lama poisa tla chamla ka nilowa eile in tur ka tla chamani heklo ka jin chua masak khan khati khop khan ka mang anga ka thilo chawani a van nei thil thuwa himin ka khochuak chaw ani si mi a ang main ka oma momang ang ruwa yin thil ka sia a chu thliar kara chuan mun tin mun tang ka fanglora mun khata thut ring po ka theilowa chuta kati ngaina shelo chu thingsang tak maya kalona ram tin ka thira ma se vante tuipuite thingte sawate chewut le thliar kar te sep mai lo chu hmu tur ka shelo ma se ka hoikwal nu chuan thil engemoni var tak lian pui mai hi thliar kar laili lama chuan ka hmu a thinga tang chuan ka chuka chulam chu ka panta a ka va thlen chuan thilwar bialdeu pep pup hi alo ding to lo maya chu thilwar mumpul mai chu kan kal hela ma se khoila ya ma chuan kong khar ka hmulawa apang zong chu amam vek boxia ti chuan ka din na mun ka chin chha te a ka kal hwalta a pen somnga bial zet ani ti ka sheta boka chutia achunga lu dan tur ka ngai to alai chuan khwapo alo tlai lam to a ni po kol kil nai taka awai duaya chuti lai chuan ni chu engin nemo aron hlia a boruak po adul ruya athim sot boka chumin ni a hlia ni maya ka ngaya ma se chuti lai chu ni pui lai ani awangin chhum om hun ani silo kanda chuanak chuan chhum ni oma ka hria chu engdang ni lovin savalian pui mai a shol em mai alonia a thlaphar te chu azaw khopa boruaka a thlo chuan ni a hlia alo thim ta sot thina ni chu thil ka hmu chuan makkatia thon thu pakhat ka she chuaka an soidan chuan khoilai thliar kara emo hian savalian pui mai ruk anti hi a oma chu sawa chuan anote chowatan sa ya mangchin antia chu thilwar mum pelpul lian pui mai chu engdang nilovin ruk savatui chu aninge yang ti ka sheta a pathian thil siam ro pui tak mai makti taka ka thlir ring lai chuan chu sawa chu thil mum war lian pui chunga chuan atuma a opa ake chu ahnung lam leya athak thla a amu hilta a chu thil ka hmu chuan ka thowa ka diar khim lai ka phela shrizen angin ka hera ka konga ka inhlinga ruk ke a chuan ka inthlung tatlata ka rel ru chuan he sawa hian khopui mi omna hmuna min thlopui mai theya helai thliar kar ri a thi ngot ai chuan katana thazok thowang ka tia mutpo mu hilngam lovin zan khwa in ka oma ka muthil hlana sawa chuan min lo thlopui dai ka hlawani khwa alo war chuan ruk chu atui tho san chuan
a thla zarin a thloka van sanga chuan sham lo chungin a thloka keipo chumin thlopui ve zel boka van mong popa a thlok lut don ta hiale moti tur khopa sanga a han thloka chuta chuk zongin a bir shet tlang sang tak chunga hian a tumta a leikara thei vele chuan ka in phel thuaya min ti hlum mayang ti ka hlau hleya ma se ani chuan min ngai sak hau lova ka ve ti po a shelo ka in phel thei vele chuan thei to pin ka tlan chiat santa a chuta atin lian pui mai chuan leyami engemo a tham beta a thlo pui le ta a ngun taka kan en chuan rul lian zet mai ani ti ka hmuwa a thlo bo pui ta a chu thil ka hmu chuan mak ka ti hle maya ka hmalama ka kal zela tlang bok pakhat luiruam chunga hi ka wathlenga chu luiruam chu athukin azaw khopa avela chuan tlang hi van boruak a sang deuh main atolia lua vek maya chung tlang chip chu asan hlom ema wangin tutan ma hanlon theina tur rual hi anilawa chung thil ka hmu chuan keima ka indema o thler kara khan lo om tamai mai ila hetiang thaler mun ro ai hi chuan a zia zok tur thler kara kha chuan theira ei tur tal a omin tui thiang hlim in tur tal a oma heta chuan thing po a om lova thei po a om lova luite tui po a om hek lo hlau om pakhat ka kal san chuan a aya hlau om le lungchhiat thlak zoka ka lut le zel zong ani hi ka ti a ma se ka inti pachanga ruama chuan ka kala chu ruama lei chu lunghlu lei alo nia lungte chu lungman tam ani ti ka sheta a lungthen khat chu lungman tam wang chi tak ani ti te po ka hmuta buka chuta lungchi khat phei chu a chang khopa ti ke hlei thei po ani lova thir po in angam lo a cha ani e chu lui ruama chuan rula tam ema thing tu luang tia hi ani hloma a then phei chuan sai po adul theyang chung rul te chu chhuna an birua zana an lo chuak thina chhuna an wa chhuak chuan ruk sawa chuan alak an hlawani a chan ka shibik lo ka omdan chu thalo ka ti ema ka in chhir boka keima chiat na tur thil ka ti ta zunia le ka tia khwa alo tlai zela kela chu zanri ana tur zongin kawa ka rol te chu ka hlau maya ka hlau lu tuk chuan ele in tur reng ngai to changlo chuta ka bula chuan puk pakhat kong ka zim tak nei hi ka hmu fu a chuta chuan ka luta akong ka bula chuan lunglian tak ka hmuwa chu ka lum sona akong ka hno nan chuan ka hmanga karil ru in zan in chu ti khan ka himri theyang khwa awar vele ka omdan tur ngai to in ka chuak le ang chu ka tia kan hoi vela puklu lama chuan rolian puin atuya lo op hi ka hmuwa ka hlaulu tuk chu ka hmul thi ding sunga ka khur hloka ma se van lam ka mela ka omdan tur chu van lam kuta ka da a chumi zan chuan mut po mu hil ngam lovin ka tlai war ta thaka jingkhwa lo war chuan puk kong khar ka hno na lung chu ka lum sona ka chhuaka karil tam le hlau thong lu tuk chu ka lu te a haya zurui ang main ka pai tok chutia chawle mang ang taka ka kalzel lai chuan ka ma a chuan ran sathi to hi alo tla thlora tuma ka musilova makka ti hle maya chuta tunma tanga sumdong le biak zina kal te thil soi thin chu ka she chuaka an saidan chuan lunglu omna tlang chu thil hlau om hli rina khata chu wangin tuma an kal ngam lova ma se lunglu zong tu sumdong ho chuan ati danan thiama beraman tala avun an lipa an chandara tlang chi patangin a hnuaya lui ruama chuan an paithla a sasang thisen kai bantaka chuan lunglu abet ta thina chhunlai thlengin chu an omtira chuta muwan lai le mulukol ten sasang chu an ron chara tlang chi pa ei turin an ngata chuti vele chuan sumdong ho chuan an ron thlok thina sasanga lunglu bet te chu an lata thina asa chu achar tu mulukol le muwan lai te chana anda ta thina ni anti a chuti chawlo chuan lunglu te chu alak theilo ni in an soi thin chuti lai tak chuan sharaza te chuan coffee chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan zanga somli pangana a chuan sharaza di chuan soizom le in olal ro pui ka shiat dan chuan tuipuya zinmi sinba ta chuan lunglutlanga athil hmu chu a soi zela chuti zong chau chuan sumdong ho chuan lunglu chu an chhar thei ani antia chu wangin ka ma aran sathi to ruang ka hmu chuan akianga ka wakala ka ipte zong le ka thuam hnu thlep kar zong chu lunglu thaber chi in ka hno khata chutia ka ti mol lai chuan sasang lian deuh mai hi ka ma a chuan alo tla le a
kadiar phelsa chu kengin sasang chu min hlia turin ka oma ka da a ka wan bet tatlata ka in pe man or ti chuan mupuya lo bira sasang chu aron thama keima chop chuan borua ka min thlo puya tlang pakhat chi pa atuma sasang chu apek chet tamul mola ma se anung lama chuan au thoma lo oma thingte anron voria sawa chuan a hlawa a thlok bota a ke chuan sasang chu ka thla a ka thuam hno te chu a thin yaw nuaw maya kadinga mupui hnot kyang tu sumdong chu alo kala chulaya kading min han mu chuan biak po min bengam lovin hlavin ading khur zoi zoya sasang chu an kai leta lunglua bet hau lo ti a hria chuan ring takina awa van doi thlak em atia akut tumin akut pha achuma engti ziange hetiang thila lo thlen tak mai atia anena ka vakal chuan tunge ini a engwangin nge heta i local atia ke chuan hlausu mishing kania mi thatak kani sumdong kani bok ka chanchin hi mak tak mai ania ka thil ton te po mak tak ani boka helaya ka local dan po hi mak tak ani hlim takin omro khai ka hnena tang hian ilom na tur thil I munge yang lunglu tam tak ka neya idu to ka pe veang che pakhat po hi I mu thei dan pa nga ya idon ai chuan a thazo kang hlau hau su ka tia chupa chu alom khop maya malte min soma ti chuan kan ti tia sumdong dang kan tong she phak te po an lo kala chibai min bu ka kan kalpa chuan ka chanchin zong zong chu ka shil veka tuipuya har satna ka to dan te lui ruama ka chuk dan te chu ka shila ka lung hlutlang enge moza chu sasang nei tu chu ka pe a anni chuan tuna zong nun tharin inung theidon ani hi helui ruama kal to dama lo kir le reng reng an omlo nang chau hi ini anti a chumi zan chuan mun him taka nuam takin ka oma rol ruam atanga him taka ka chhuale theya wangle mishing chen na mun ka thlen le theya wang chuan ka hlim em ema atu ka chuan tlang lian pui puya kan kala lui ruama chuan rol tam tak kan hmuwa atopa chuan thliar kar lian tak kan lo thlenga chuta chuan camphor thing lian pui pui a hnuaya chuan mi zalai po nuam sataka om theina tur khopa bukna sa te kan hmua chung camphor thing hnai churim tui tak thil che sang sanga man theile tangkai tak mai ani a hnaian du chuan akung chu sang deuh hleka thir tlonin an chhuna chu thing hnai chu alo chhuaka chu belin an do a alo khang ta thina chutia anti zo chuan thing chu athia meya an to azui ta thina ni chu ba ka chuan chu thliar kara chuan ramsa chi khat samak anti chu a oma loi tele bong te ang boka hnim ei chi ania ma se ataksa alian em ema sangong sei aya lian dai ania thingna le thing tang te a eya ki hlau om tak mai chummet mot aneya aki chu tong som la ya se ani theya alua a oma ki pahni anei phei chuan mishing te po a ang theya zinwak mi te le biak zin konga kal te chuan hetiang ramsa karkadan anti hian aki inside te aphura nima pe pui mia tuipui kama te po alen pui mai thine antia chutiang chuan sai te chu an thi thlengin aki chuan a phur mai maya nisa in sai thau a em tui chuan samak mit alwana amita lodela chuti huna chuan tuipui kama abok thina chuta ruk sawa in samak le akia athil phur chu aron la a anote chota na mang thine anti chubaka chuan chu thliar kara chuan bong pa tam tak le loi tam tak kan rama hmu tur omlo chi ka hmu bok chulai rama chuan kalung hlu then kha churang ka chak poisa le tangkaro dirham te in ka shala churama thil de chhuwa chu kaleya thuam phurna sa in ka phurtira sumdong dang te nen lui ruam pakhata tangin ruam danga kanwa ka khwa kan tlo chen boka kan lein kan shal zela ramdang le mundang te thlirin pathian thil siam te kan muzela atopa basora kan lo thlenga reilo te kan cham hnuwa bagdad khopui lam ka pan le ta a lunglu tam tak le poisa tam tak le bungro tam tak nen kalo ho a ka chen le roal kalai chin te ka khoma thil pek te ka pe in thil te ka sem chiama zutha ka inin eitur tui ka eya thuam hno tha ka in bela thian te nen hlim takin kan oma ka zin chu alaya ka she omna te chu the ngilin hlim takin ka oma ka lo hole thu sia apiangin ka zin na lam chan chin min zota ke chuan ka chunga thil thleng le ka torna sat zia te chu ka shil zela anni chuan him taka ka lo kir le thei chu min lom pui veka chu ka zin voi hni na chan chin chu ania nakto ka zin voi thumna
a ka thil ton te chu ka shil le ang che atia angai thatu te chuan a chan chin chungai no man ti hle a zanria an ei hova chumi zo chuan thuam phur hne na chuan rangka chak tang ka za pek turin ati a ani chuan lom takin ala a thil ngai thlak te ngai to ring chung chuan akal le ta a atuk zinga chuan khwa alo var vele tuipuya zinmi sinba ta in lam chu apan le ta a chibaya wabuka sumdong chuan alo loma abula athutira midang te lo thlen hun anga ka an eya an inzo chuan in nei tu pa chuan unaw te u ka thu soi hi lo ngai thlara u khai in shat to ai khan angai thlak nom zok dayania atia sinba ta zin voi thumna nimin lama ka shil to cheu ang khan ka zin voi ni na atang chuan him takin ka lo kira ka hlim em ema ka lo hausa ta sot boka ka hlo zong zong chu ka mukir le veka bagdad khopuya chuan nuam ti tak le hlim takin ka khosa a atopa zong thil ton ngai lo ton chak na te zinwa chak na te chuan mishing hi aman le a han veiwa vel chu ka chak le tatlata karil ru ka siama bungroken tur te ka buat saya basora lam ka pana chuta chuan tuifin riat kama ka zukala longchuak mai tur sumdong engi mozat chuan na ka wa muwa longa chuan ka chuanga kan kalta a kan zin chu kan hlok hle maya lom thu kanin shil sap sapa kan kal zela tuipui pakhata tangin adanga kan luta thliarkar pakhata tangin adanga kan pakaya khopui pakhata tangin adang kan thleng zela kan lein kan shala kan hlimin nuam kan ti hle maya ma seni khat chu tia kan chuak le ta chuan tuifin riat phone kan ma chuna tui phone te chu alo ko ta bur bur maya long ho tu pa kho chuana dak vel chuan akhabe mul apot tila athuam no apot thlera long chu thir chak ai thlak turin ati a anena chuan ho tu pa engti ziange ni tamai kan tia ani chuan unaw te u thli in kan long hi ani lo lama achem kala tuifin riat lai lam kan pana vandoi thlak takin zuk tlang min pan puya chuta chuan zong ang deuh mishing mul thip thiap an oma an hnena tang chuan tuma damin an chuak ngai lo kan thi don ti ka thin lunga ka shetlat ati tamaya asoi zo man chau ti chuan chung ho chuan min ron be tamaya kil tina tangin long chu an huala khaw khuap rol ang main an tlim put maya wa ko ma te chuan an la tam ta hlei hleya ram sa hlo om berji an ni hialang mulnem thip thiap dum zir zir mel chete te le te tak te te khabli lik leka sang mitmeng eng zik zek maidum hil hel annia an tong chu tu mana omzia kan shelova eng ang mishing ngi anni po kan shelova mishing po an kom du heklo an tam ema wangin abe han be rual anni lova kan ti hlum ngam lova kan vongam lova no dar po kan tum ngam lo an zinga pakhat chau po kut thla kila min be ronanga min that vek mai dona min tam hne tlatani chu wangin an du ang anga an khosak chu kan phal tamaya longula te chuan lonin puanza shui te chu an se chat veka longa shui in thlung reng reng chu an se chat fai veka longpo chu waw ka ma chuan om tamai maya sumdong le long na thok ho zong zong chu waw ka ma min khal chuak veka khliar kara chuan min om tira long le athil phur chu an kalpui ta daya khoilama nge an kalpo kan shelo ti chuan khliar kara chuan theira te himna te hin kan oma luite tuite chu kan ringta a atopa chuan khliar kara chuan mishing chen na in ni om tak hi kan hmuta a kan thei anga chakin kan vapana kan va hnai deuh chuan kul sang deuh mai le rin om deuh mai alo nia a kwal chuakin bang sang takin a in hunga a kong khara chuan thing thachi khar ni an hmanga alo in hong hiawa achunga chuan kan luta munzol fai zau deuh mai kan va hmuwa chumi hwal vel chuan kong khar sang pui pui hi alo in hong thlo a chumi top lama chuan thut thleng sei tak mai le eirel na manrua da na lungdo alo oma avela chuan ru tam tak a oma ma se tu ma kan hmu lo wangin mak kan ti hleya to zola chuan kan thua reilo te ya kan mu ta lo chuaka kan mu hila chomhalama tanga kan mu chuni tlak thlengin kan lo mu hila chuta leichu anghing dut tamaya chuta kulchi patang chuan mishing ang tak mai engi muni hi alo chuka adum run maya asangin ashol ema theipil sakung chen ngut ani ome amit te chu lung al theiling ang main avam hum maya
aha te chu sangal ngo ang mai ania tui chun chua kongka ang main a ang phuaw mai boka a hmui chu sanghong sei hmui ang maya wai duai mai ania a oma thleng noka a beng te la chu a sei khopa adar a vohiala akut tin te chu sakei bak nei tin ang thuaw mai ani chu million hlo tak mai kan han mu chuan kan thidang lo chawa kan en hnai tol tola kan hlau tol tola hlau lua ta wangin kan thi ani ber mai chuti lai tak chuan sharaza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka shiat dan chuan tuipuya khosa sinba ta chuan a soizom zela 2 million rap thak tak mai kan han mu chuan kan hlau em a leyara nu chuan thut thlenga chuan reilo te a thuwa chuta athova kan lam aron pana ka chian te zinga chuan min han thlang chuak nala kabana aron mana min han chulin min han dap vela satal tu in beram achul vel hi a ang khopa a mom khat lek tur ka ni maya ka cher dewa wangle karia dewa wangin min chua midanga man le a ama ang bukin adap le a chua le a kan vai chuan min dap kim veka a topa chuan long ho tu pa chu amana ani chu toi deu thau deu dar pharhlai deu san thatak mai ani a chu alung oi pui ta bera leya apai chora a ngonga ake in arap thliak ngala chumi zo chuan tul sei zit mai avala a anung zanga thil tlangin alulama avit chuaka meya chema long ho tu pa chu arota a alung al thei chem wam chunga chuan aleta a min ma lo chu aleta a min nu chuan ala sona a ma a chuan atul chu atunga chumi zo chuan taksa chu aputthla a fuke te chu a thon hloka a ezela a ru te chu a chial ta choka a ezo ta veka a ezo chuan e bang noi chu banglama a the phei topa chutia ati zo chuan reilo te a thua lungthut thleng sei chunga chuan amu hil zuya a hnari chu bong shok sho zai cha nuwa a thori bor ang mai hi ania zinga lo ni chuan a thova akal bota a akal boti kan sha chian vele chuan kanin ron khoma kan rapin kan roma tuifin re ta khan lo tla hlumila thazok tur zong ang deuh ho khan min lo ti hlum ta zok se thatur hetia lung al theya hem min ngut ai chuan a thazo kang avarap thak ngai em ma se lalpa thulo chuan engma a thleng lova ro pui ber hne na chau lo chuan za ngai na le thil ti theina a omlo kan vai hian she om takin kan thivek ngei don ani hi tlan chhuwa ngai na la a om der si lo kan tia kan thova khliar kara chuan kan vak vela biruk na tur mun te a om mial lo mo kan tia meya hem min ngut ai chuan thi dan danga thi chu chuti te chiamin kan hlau lo ma se biruk na tur mun reng kan mu zo lova khwa alo tlai lam le ta a kan hlau ema wang chuan kul lama buk chuan kan kira kan thule ta a kan thurei man lo ti chuan le chu anghing le dura ram huai lian buk kha lo kal le a min ron dap lor le ta duna adu zong mu nu chuan long ho tu pa ati ang buk khana thata a hem mina a e le ta a chumin nu chuan thut thleng se ya chuan zan khwa in amu hila a hnar rum maya jing khwa lo war chuan a ma ang bukin a thova akal bo le ta a keini chu kanin ron khoma hetia hem min ngot ai hi chuan tuipuya zuang thla ila tlahlum vekila a thazok kan tia kan zinga pakhat chuan longai thlate u I thatang u ti chuan anun ron sual na zong lakata hi midang te kan chan chuak don nia atia ke chuan unau te u longai thlate u tha kan tumani chuan heng thing to le thing phel te hi tuipui kama keng thla in long siamila kan tha thei hlau chuan longa chuan kan chuanganga thli in adu na lama min len mayang chu ani lo le heta hian kan om renganga long local a om huna kan chuang ve don nia kan tha thei lo chuan longa chuan kan chuanganga tuipuya kan tol chuak dayanga kan tlak hlum tak po in meipuya hem min kan pumpel ti na ani ang kan tlan chhuwa thei tak hlau chuan a tha ani maya kan tlak hlum po in martar kan ni mai katia an vai chuan adikang an tia ti chuan kan thing mu thei ang chu waw kama kan thiar thla a long kan tuka kan thlung thata a chumi nu chuan kan ma mo tur ang te da le in kullam chu kan pan le ta a khwa alo tlai chuan le chu anghing le ta dura ram huai lian chu alo kal le ta
uithin rim ang main a then thu maya amal malin min handap le a kan zinga pakhat chu ala a ma a ati ang bok khana ele a chumi hnu chuan thuthleng se ya chuan amu a khopui ang main a nar le ta tlura amu hil chiang ti kan hriat vele chuan akianga tul thir lian pui pahnih chu kan la a meya chuan kan ro a ling sen ta vut mo ti a chuan nget takin kan doma milian mulai mita chuan kan chhun ta sok maya amit muwa ke amit adel ta mi maya ringde umaina aw ruaya keini la hlavin kan khur chona amudna thuthleng se atang chuan a lo thova adapin min dap velta a ding le veya kan tlana min mu thei to silova min dap ruaya kan thingei do na ni hi kan ti a chuta kong khar zona thlenga akutina dapa aw ruai chung chuan a tlan chuaka a auring khopa kan din na lei chu a ngor dura kan hlaulu tuk chu kan khur zoya kulat lan chu asan chuan kan zui chuak via kan longda na lama chuan kan tlana hemi swal hi ni tlak thlenga alo kir lo chuan athi ti na anianga alo kir le chuan longa hiang kan chuanganga kan thei angin kanin hayanga kan chan tur chu pathian kuta kan da to mayang kan tia chutia kan soilai mek chuan ramhuai lian chuan ama ang boka lian a aira thlak jok pani nitmeng vam huam mai aron shwaya kan hmu vele chuan longa chuan kan chuanga tuifin riat lama chuan kanin hai chuak ta a milianin min han hmu vele chuan min ron awa tuifin riat kama chuan an ron tlan thla a lungin min ron denga kan long le kan bul vel tuifin riat chu an ron deng vaka kan thei anga chakin kanin haya an vom phak lo kan thlen meu chuan kan zinga atam jok chu an lo vom hlum mana khile tui phone chuan min len zela tuifin riat laya min vorluta kan kalna lampo shelovin kan kal zela ka chian te chu pakhat khatin an thi zewa atopa chuan pathum chau kan dam ta a sharazati chuan khofing chata hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharazati chuan soizom le in olal ro pui ka hriat dan chuan tuipuya zin mi sinba ta chuan a soizom zela atopa chuan pathum chau kan dam ta a kan chian te chu athi masa apiang tuipuya kan pai zela kan rila chamin kan chaw to a ma se kanin ti pachanga theito pin kanin haya atopa chuan thli in thliarkar pakhata min len kai ta hlola kan chaw le ril tram hlau thong box si chu mithi ang chau kan ni thliarkara chuan rei lote kan han kal vela thing tam tak le luite tuile sawa tam tak a omti kan hmuwa theite kan eya him taka kan chuak thei chu kan lom ema zana lo ni chuan kan mu a kan ha ema wangin kan mu hil thuaya kan mu hil fel man hlot ti chuan thlina tak thori ang maya risung sung hi kan sia a kan han thova rulian pui mai dragon tia zet hian min lo kwal nan ro maya alu antuna ka chian te zinga pakhat chumanin a ko ki thleng rokin an muam ngala chuta atak sadang po chu adol chhunzoma anak ru hantliak ri rop te chu kan sia a chumi zo chona kalbo le ngal maya kan hlau ema avamak kan thina ton hi ama ami aina hlau om deuh zel mai milian laka tanga kan chuak thei kha tuipuya hlau thon om takin kan oma tuna hei a aya hlau om zo ka kan om le ta ni hi milian le tuipuya tlak na laka ta kan chuaka ma se herul hlau om tak laka tang hian engtin nge kan himta kang kan ti a thliarkara chuan kan kala theite kan eya tuite kan ina atopa chuan khwa alo thima thingsang taka muturin kan lona ke chu aliar lam sang zo ka oma zan khwa alo thim vele chuan rul chu alo chuaka dingle eveya athletuna kan lon na thing chu aron pana ka chian pa chu adola adar thleng mok adola chuta thing chu azema ke chuan kalo en ringa ka chian pa chu apuma dul tha in aru te chu atliak ri ropa thinga tang chuan a chuk le ta a jingkhwa lo wara rol chu akal bo to ti ka sia chuan thinga tang chuan ka chuka ka hlau lu tuk le beidong lu tuk chu mithi ang chau kani to a tuipuya zon thla ka he khovel she om lu tuk hi chol sandai maite ka du ruma ma se dam du na awang chuan ka chuti em lo chau zong ani thingklon panga lian le sei tak kala a ka ke pha a kokalin ka phor beta ka oma a kokalin ka ton boka alian le sei ber chu kalua ka ton bet tlat boka chumi hnu chuan leya ka muzang thala chutia ka om chuan thing chuan min hwal vel ta vika khwa alo thim chuan rul chu ati dan pa nga in alo kal le a
min ron pana ma se thinga ka in hung thlata wang chuan min dol thei talova kiltina tang chuan min dol tumin abeya keila chuan ka en reng maya ka hlau em maya an tleng bo thin alo let le thina ma se min han dol don chuan ka thing ko kal chuan kiltina alo dang tlata chuti reng chuan nitla ka tanga khowar thlengin min ti buaya jingkhwa lo war chuan atleng bova a thin rim kher mai chuta ka in phuarna chu ka phela ka chawin ka hlau maya ka thilo chau zong ani chumi hnu chuan waw ka ma ka kala hlata ka longkal hi ka hmuta hlau maya thingzar lian deuh ka thlia ka chu an hmu thei turin ka vaya thei to pin ka aw boka chumi an han hmu chuan longa mi te chuan dingila iwa ente ang mishing ani mai theia sin an tia te chuan thliar kar lam chu an ron pana ka ote an sha a chumin hnu chuang ka chanchin te chu minzota ke chuan thil omdan chu abula tanga atop thlengin ka shila anni chuan makan ti hleya an thuam hno te min hak tira chu ba ka eitur min pe a ke chuan por takin ka eya tuivot tui tak mai te ka ina ka lo har le ta hleya ka thil ton te chu mumang te po ang rumin ka shia a tluang takin thliat le a thliar kar pakhat al salahita kanwa thlenga chuta chuan thingrim tuya tam hle a longa din no chuan sumdong te chubung rual leya shal turin an chuka longho tu pa chuan ka hnena ngai thate heimi khwali ni a engma nei lawini boka har satna na satak itok ni in soya chowang chuan irami thlen huna kudrua ka I holo na tur ka ngai to puyang chia ti chuan min tong trai sakin mal min som ve thung don nia atia kai chuan te renge ka tong trai sakmul mulang che ka tia ani chuan kan zinga hian khwal zin pakhata omveya kan hlo dai maya athingi adam po kan she to lova a chanchin kan she zui ta lo reng ani abung ro chu ikuta kada anga he thliar kara kan om chung hian I shal don zunia a hlep chu enge mozat kan pe veyang chia adang chu bagdad khopui kan thlengin kan vonganga a chung te chanchin kan zotin anma ni kan pe anga abung ro kan shal bang te po chu kan pe don nia chutia bungro shal tuwa chanve chu idu em atia ke chuan te reng mai ka chunga ingil nei na hi anasa hle ani ka ti a lom thu ka shila thuam phur ho chu pa bungro phur chuak tur le ka kuta hnu chhia tur chuan atita a longa anziak tu chuan kapu heng bungro a hian tu minge ka zi angle atia ani chuan tuipuya jinmi sinba ta ti ro ama chu alom ruk thliar kara kan hlo ta kha heya chanchin kan she zui tamia lawani hi hemi khwal hian a bungrua chu a shalanga angal tha ha man chu kan pe ve don nia abak chu bagdad kan thlen huna anei tu kan zonganga kan hmu zo lo chuan a chung te hena kan pe don nia atia ziak tu chuan iti dan chu a tha lom atia longho tu pa in ka hming ziak tura thu apek chuan karil ru in ke hi tuipuya jinmi sinba te chu kan nia lom ka tia ka inti pachanga do thei takin sumdong dang zong longa changa an chua an in leya an in shal dan turan soi thleng chuan ka nga ka chuta longho tu pa hena chuan kalin kapu abung ro shal sak tura min ti tak sinba ta hi eng angmi nge isya mt in ka zota ani chuan bagdad khopuya changa local sinba ta ani ti chau ka sha a chuba ka she tam lo chutiang khatiang thliar kara kan omlai chuan midang te nen tuya an tla a chanchin ka she zui ta reng lo ani ati a ke chuan ring takin ho tu pa pathian chuan veng him chero se ke hi tuipuya jinmi sinba ta chukania tuya ka tla hlum hleinem thliar kara kan chol khan midang te nen kan chuaka mun nuam taka keima in ka thua chote ka eya nuam ti taka ka omlai chuan ka mutalo chuaka ka lo mu hila kan harle chuan long reng ka mutalova heng bungrua te hi ka bungrua ani e lunghlu ruama lunghlu la tu sumdong to phot chuan ke hi tuipuya jinmi sinba ta ka ni ti an sheve kang chu ka chanchin chu an hena ka soiveka ka mutlana min kalsan dan zong po ka shilvek hloma lom ka ti a longa chuang tele na thokten ka thu soi an sha chuan an local hnaya a thenin ka thu soi chu an oya a thenin an oi lova ma se sumdong zinga pakhat chuan lunghlo ruam ka lamrik an sha chuan alo chuaka midang te hna chuan thiandu takte u ka thu soi lo ngai thate u ka jinna lama ka thil ton makber mai ka shil cheu khan rul ruama sa sang kan pai thak thule ka sa sang paya mishing alo chwa tel thu ka shil chewa ka thu soi kha in oi lova dot soya min pu ani kha atia midang chuan ni e chu tiang thu chu isoya kan oi sak du lo che ani kha antia ani chuan
hei hi chu pa chu ani hian lunghlum man tam tak mai atluka man tam omlo hial tur min pe a ka sa sang paya lunghlu bet tur aya tam dai min rulani ani nen hian basora khopuya kan kala chuta changchuan an ramlama min hosana keini po kan ramlama kan ho ve ta ani chupa chu hemi hi ania ahming po sinba ta ani ti thu min shila longin thliar kara akal san thu po min shil bok ka thu soi dik zia in shiat theinan ala chona ron tir ani hi heng bungrua te hi ata ania atira po min shila athu soi hi adikani aron tita a chu sumdong thu soya sha chuan long ho tu pa chu ka hne na alo kala ka hne na chuan I bungrua a chuan eng chin chia na nge om atia ke chuan chutiang khatiang chuti in ka shila basora atanga kan kallaya kan chunga thil thleng chu ka shila chuta zong tuipuya khosa sinba da kani aringam veta a ka ngonga min ko in him taka ka om chu lom thu asoya I chan chin chu amakhle mai helaya in mule thei tura min shwai khom tu ala chu fakin om sela I bungrua him taka pele tu che chu fakin om ro se atia te chuan ka thiam ang to kin ka bungrua chu ka shala ka hlep tha hlea ka bungrua ka nei kir le ta le him taka ka om chu ka lom hlea leya shal chung zelin hian thliar kar kan lo thlenga purun le so thing te ba ka bol hlo chi sang sang kan leya chuta changchuan sin rama kan kala kan lein kan shal zela India ram tui finria da kan omlai chuan thil mak tak tak asoya han soi sen rual lo khop kan mutama chungzinga chuan bong pui ang deuh mai sanga ano te po mishingin naw hnute an pe thin ang mai a pe ve chi an oma chung sangha vun te chu eng ilova an siam ngeng hiya sangha ni si sabeng tung le sanghong sei ang tak tak te a oma satel tongsom ni bial zetalian te a omboka sawa tui ke patanga lo chhuaka atui po tui chunga obzui tamaya khomwala lo chhuak ngai hau lo te a oma chuta changchuan tluang takin hlotling takle him takin basora kan thleng le a chuta chuan ni rei lo te ka chama bagdad khopuya ka kir le a ka chung te le then le rual te zinga ka om le ta a chumi tuma kan zin chuan chiar sen lo sum le pai ka hona thilpek te pe in meithai le fasha te ka thuama him taka ka lo kir le chu ka loma roi te ka che buka chutia hlim taka ele ina kan han om chuan ka chunga thil hlo om le har sat na lo thleng te chu ka theihil ta veka chung thil te chu ka zin voi thumna a ka thil mu te chu ania naktu ka zin voi le na chanchin chu ka shil le ang chewa amasa ai kha chuan ala makzo kania atia ti chuan tuipuya zinmi sinba ta chuan khomwala om thin sinba ta chu rangka chak tangka za peturin atia eitura lamboka eitur chu an han buat saya an ei kham chuan an hodar ta hloma thuam phur chu a in lama a hoa aming puipa in thila chil te chu angai to azui neu newa atu khwa alo war vele chuan a thova tuipuya zinmi sinba ta in lam chu apan le ta a ani chuan hlim takin a lo dong songa midang ten lo thlen kim ma lo chu a thut tira an lo thlen kim chuan cho an lama hlim takin an ein an ina chuta tuipuya zinmi sinba ta chuan azin na chanchin chu asoi le ta a tuna tan chuan khati chin kha kan du to kanga episode le a sinba ta zin chanchin hi kan ngai thlak chhun zum le don nia